Vawiin hi chawlhni February ni 20 ni a, video kan tih chhuah thin hun zan tir lamah mumal deuh hlekin kan rawn ti chhuak ang a, tun tumah chuan video tawi te Ukraine khawchhak lam thil thleng hi han ngaithla ho lawk teh ang. Kan sawi tawh ang khan Russia leh Ukraine buaina chuan a vawr tawp a thleng mek niin a lang a, Russia in nuclear ralthuam nen Strategic force te nen an chak zia leh khawthlang ho an hloh loh zia an rawn pho lang a. Hetih lai hian Ukraine khawchhak lama Ukraine atanga zalenna sual Luhansk leh Donetsk region chu an buai hle. Hei hi indona meipui dep kai tura hmanraw hlauhawm tak a ni mek a. Putin-a'n a mi leh sa angah a puang tawh a. Ukraine sipai lamin heng mipuite hi an ti duhdah hle a ni. Chemical leh biological ral thuam hmangin Ukraine sipai ten an bei a ni tiin Putin chuan a puh hnuah boruak a rawn pun lun a, boruak a alh hluai mai a, silai a puak a, grenade leh mortar te, LMG mu te pawh phuh chhuah a ni. Russia lamah heng mipuite hi an tlan chho nguah nguah mai niin news tam takin an puang bawk. Nizan lam tukin zing thleng khan helai region ah hian an buai hle a, Ukraine lam sawi dan chuan hel lam hian Ukraine sipai pahnih an that a, sipai pali an hliam bawk niin an sawi. Russia thlawh phel te hian bomb hmangin Ukraine sipai te hi an bei a, he thil thleng vang hian Ukraine sipai te hi an thi niin an sawi a, Sanghnih 14 atanga buai tawh kha an ni a, inkahhai vawi duai lo an puang tawh chungin inkahhai vawi 70 chuang bawh chhiat a ni tawh a. Tun hnaiah buaina a zual a, inkahhai vawi 70 bawh chhiat zingah hian vawi 66 hi tun ni hnih kal ta chhunga thleng a ni. Sawi tawngin tunah hian inhngir nghona a nasa hle a, Ukraine sipai te leh helai region-a inla hrang pawl an fighter te chu an inep reng a, mipui pawh Russia lamah an tlan chhe tam tawh hle. Russia-in helai mi chengte hi a khua leh tuiah puang tawh a, hei vang hian Ukraine run tura chhuan lam siam nan Russia hian a hmang dawn em tih chu ngaihdan lian tak awm leh mek a ni. A khua leh tuia a pawm tawh avang hian anmahni chhan turin Russian sipai te hi an rawn thawk chhuak lovang tih a sawi theih ta lova, khawthlang ho epna karah nen Russia hi an dang kawlh awk a, an chuk luai luai a, Ukraine khawchhak buaina hi meipui alh hluai theihna a ni ta a ni. Pro-Russian activist ho hi 2015 khan mi singli sanga vel niin an ngai a. 2022 ah hian mi singa an kai chho tawh ngei rin a ni. Russian ralthuam tha tak tak an hum a, Russia hian sum leh pai ralthuam leh hmanraw dang hmang tein tanpuina pe nasa thin hle a. Russia leh Ukraine khawthlang ho epna karah boruak lian tak rawn siam thartu hi a thawm a lian telh telh a, Ukraine sipai pahnih laiin nunna an chan phah ta. Enge thleng zel dawn le? Awle kha zawng kha tun tum atana video tawi kan ngaihthlak ho theih chu ni se, zaninah video pangngai in lo ngaichang dawn nia. Khati zawng kha tun atana video kan thlir leh kan ngaihthlak ho theih te chu ni leh ta. Video dawt leh in lo ngaichang theuh dawn nia. In zavaiin mang tha leh vek u le.